Channel min hlut sak a, video min lo thlir sak thin tu te chibai vek ule. Tun tum chu an kurtai tui tak avanga hming thang em em mai Phulpui khua zin ho ang aw. A tawp thlengin min lo thlir sak leh ula, khua kan fan pahin a khaw chanchin kan hriat ang ang te kan inhrilh dawn nia. An khaw bul ramngaw an humhalh that em avanga mi hriat hlawh tak Phulpui khua hi Aizawl District a awm niin Aizawl atanga kilometre 36 a hla awm a ni. Tunah hian Aibawk khaw hmawrah kan awm a, heta tang hian peng chhovin reiloteah Sateek kan lut chho dawn a. Sateek khua hi khaw nuam tak niin chhungkua zahnih bawr vel awmin mihring sangkhat vel an cheng a. Bung lar tak Lianphunga bung awmna kha a ni. Tin, ka pu, ka nupa te khawchhuahna a ni bawk a ni. Hei helaiah hian futsal ground that hmel zet mai an nei bawk a, an khawthleng a nuam khawp mai. Sateek atang hian phulpui hi kilometre nga chauh a hla a ni tawh a, reilote kan tlan leh hnuah tihian phulpui khua chu kan lut tan ta a ni. Zawlpala thlan tlang awmna khua a nih avang hian thingtlang khuaah chuan tlawh tungah pawl tak pawh a ni awm e. Phulpui khuaah hian chhungkua 249 awmin mihring 1375 an cheng mek a ni. Kan hmuh ang hian dinglam peng hi Zawlpala thlan tlang panna kawng lam a ni a, a khaw in tam zawk chu khaw chuan hnuai lamah khuan a la awm a ni. Phulpui hi khaw hlun tak a ni a, engtik lai atanga luah tan nge tih hriat a har hle a, Huliana Palian Lal thlangtla hmasa khan kum saka 700 AD hma lamah khan he tlang hi a lo thut tawh thu Reverend Liangkhaia ziak atangin a hmuh theih a, Sailo Lal Lalsavunga pawhin he khua hi a lo thut tawh bawkin chhim leh hmar indo a chhuah hma kum 1956 hma lamah Vuttaia pawhin he tlang hi a lo thut tawh bawk a ni. Lungtian Lal Lianphunga fapa Suak Hnunan kum 1995 bawr vel khan he khua hi thut lehin kum 1915 ah Phulpui khuaah hian a thi a ni. Ani hi Mizo lal zinga phulpui tlang awptu hnuhnung ber nia hriat a ni. A khaw hming put chhan hi chiang taka hriat theih ni lo mah se, he tlangah hian phunte ho an lo awm tawhin an lal fapa hming chu Phulpuia a ni a, chu hming chawi chuan Phulpui khua tih a lo ni ta a ni, an ti a. Tin, chutih rual chuan tawngka inhlanchhawn thenkhatah chuan a hming put chhan dangte pawh a awm bawk awm e. Tualvungi hi a hun laia hmeichhe hmeltha hming thang a ni a, Mualthuam hnam a ni a, Thenzawl piah Mualthuam hmuna Mualthuam ho an awm laia nula hmeltha a ni. Zawlpale hi Phunte hnam a ni a, Phunte leh Mualthuam ho hi Mizorama thlangtla hmasa zinga mi an ni a. Phulpui khua an awm lai hian Zawlpala chuan Tualvungi chu nupuiah a va nei a, hlim tak leh induhtawn takin an awm a ni. Kan sawi tawng khan phulpui hian an fu leh kurtai hi an lar pui hle a, an fu huan zau vel kan kalna video hi tawi te kan dah ang e. Aw hei tunah hian Zawlpala thlan tlang lawn turin kan chho a. Heti laiah hian lirthei dahna tur an siam a, heta tang hian ke lawn chhoh a ngai tawh dawn a ni. Helai inah hian tlang lawn man pek hmasak a ngai a, a tlawh man hi naupang kum sawm hnuai lam leh school naupang form ha leh ID nei tan cheng sawm a ni a, chung ni lo tan zawng chuan cheng 20 a ni. A tir lam hi chu step nuam tak a awm a, a kal pawh a zia viau mai hei. Helaia tlang lawn tur te hriat tur an tar hi kan chhiar chhuak ange. Khamah bawlhhlawh paih loh tur, bawlhhlawh a paihna hmunah paih tur, mei chhemna hmun lovah mei chhem loh tur, kang mei lakah fimkhur tur, zan riak a hmang duh tan yma hruaitute dil tur. Pawl emaw Association emaw ten committee leh programme hmanna atana an hmang duh a nih chuan Branch yma te hriattir tur a ni. Ke a kalna chin hi kilometer khat emaw dawn lai vel niin ka hria. Awlsam taka lawn tur chuan in fit ve viau ngai dawn a ni. Tihian tlang chu kan lawn chhuak tan a. Zawlpale leh Tualvungi te thawnthu hi sawi dan inang lo hret hret a awm a. A tlangpui chu kan hre theuh awm e. Zawlpala khan Tualvungi kha ka farnu a tih avangin Phunṭia khan nupuiah neih a dil ta a. Zawlpala tih ngaihna hre lo chuan a man tur a neih zawh loh ringin ṭhi leh dar leh thil hlu tam tak chu Tualvungi man atan a chhiar ta ngawt mai a. Mahse Phunṭia chuan a man tur chu a lo nei zo nasa mai si a, nupuiah chuan a neih sak ta a ni. Helaiah hian Zawlbuk an sa a, a chhung vel hian en chhin teh ang. Bawhbel thing pawh lian tha khawp mai hei. A chhungah hian tap lian tak mai an siam bawk a ni hei. Chuan Zawlpala leh Tualvungi kham lamah kan phei a. Thawnthuah khan let leh ila, Zawlpala lungleng lutuk chu Phunṭia te khuaah chuan a hmangaih Tualvungi hmu turin a va zin a. Chutah chuan Phunṭia chuan turin a lo hrai a, an khua thlen leh veleh Zawlpala chu a thi ta a ni. Helai kham lung to lawt hi a mawiin a nuam em em mai a, khawthian that lai phei chuan a khawthlir a nuamin thlifim a thaw heuh heuh bawk sia, hmun nuam tak a ni. Zualko tur an zawn laih laih hnuah Vahui chu Zualko ah an tir ta a nih kha. Tichuan Tualvungi chuan Zawlpala thlan chu rawn zawng hmuhin a tap a tap ta. A thlemtu Pitar te hnenah chuan, Min tihlum ve la, ka thuam zawng zawng hi i nei dawn nia a ti a. Tichuan tihlum ve in Zawlpala ruang bulah chuan a zalh ta a ni. Helai bung hi Vanhnuai lian Renthlei bung a ni a, kum sanga zakua 44 a phun kha a ni a, a hmun a ti mawi khawp mai hei. Tihian Zawlpale leh Tualvungi thlan awmna lamah kan chho dawn a ni. A hnuah Phunṭia chuan Tualvungi chu rawn zawng ve lehin a rawn intihlum ve leh a. Tualvungi leh Zawlpala kha phengphelep varah an chang a, Phunṭia erawh chu phengphelep tumah a chang ve thung ta a nih kha. Hei hi Zawlpala leh Tualvungi thlan chu a ni a. A thlang zawkah khuan Art and Culture Department in kum 23 khan lungthar an phun a, hmangaihna tluantlinga inhmangaihin nupa an insiam a. Mahse dawithiam Phunṭian sum hmangin Tualvungi chu a chhuhsak a, Zawlpala lunglengin a thi ta a, Vahuin Tualvungi a ko va, Tualvungin he hmun a thlenin a intihlum ve ta a, Zawlpala nen an mu dun hlen ta a ni tiin a inziak a ni. Mizote hi faina kawngah hmasawn kan la ngai viau mai. Haw u, ṭan i han la thar leh teh ang u. Thlan chhak lam tlangah hian lungpher nuam deuh mai a awm a, a hmun a thawvingin khawthlir pawh a nuam khawp mai. Tualvungi leh Zawlpala thawnthu hi chhiar tur a awm a, YouTube lamah pawh chhiar chhuah sa ngaihthlak tur a awm bawk a ni. Video min lo thlir sak avangin ka lawm e, hun hman nuam vek ule.